Lalpa nen chawlhna tuikamah i chawl dun leh ang aw. Thian duh tak, tu pawh hian nun thlamuang, nun lungawi leh nun hlim te hi neih kan duh vek a. Mahse, mi tam zawk chuan kan chunga thil lo thleng atanga neih turah kan ngai a, kan tisual nasa thin hle. Ka channel a kan sawi uar ber chu Pathian thlamuanna lam thu hi a ni a, chu chu mi zawng zawngin kan duh leh kan zawn vek a ni. Chuvangin tun tumah pawh hian Pathian thlamuanna channa tura thil pawimawh em em i han sawi hmasa leh teh ang. Thian duh tak, ni khatah minute engzat nge tawngtai hun i hman thin? Pathianin ni khatah minute 1040 min pe a, chutih laiin keini chuan amah pawl nan minute 15 han pek let ve te chu rei kan ti em em a, kan peih lo hle thin. Kan tih ve pawhin kan nileng hun hmana a chhe lai ber mut chhuah tawh lamah Rizai sin tawh chung ten kan han ti ve nawk nawk a, rilru pek ding a harsa tawh thin hle. Chuti chung chung chuan ringtu chak tak nih kan tum ve fan a. Manganna a lo thlen chang a, Pathian thlamuanna mak danglam tak chan kan tum ve fan tho. Thian duh tak zawhna dang ka zawt leh ang che. Ni khatah Pathian thu chhiar nan minute engzat nge i hman thin? Minute 15 tal i chhiar ziah em? A nih loh le, i Pathian thu chhiar chu a lo sei lo hle pawh a ni thei e. Mahse, i Pathian thu chhiar tawi te ngaihtuah chhunzawm nan minute 15 tal i hmang thin em? Thian duh tak. Chu em pawh i ti thei lo anih chuan Kristian i nih avanga Pathian thlamuanna te, lungawina thuruk te, hlimna te hi i tan ban phak a ni lo maithei. I chunga tluanna leh vanneihna a lo thlen lai chuan i hlim viau anga i thla a muangin i lung pawh a awi ang. Mahse, vanneihna ten an biruk san hunah che. I kawng hling a khah hunah te chuan i tlu sawp anga i chau der dawn a ni. Thian duh tak, tunah hian eng ngei dinhmun? Pathian tan i hun pe ve rawh. Pathian chuan a tana kan tih aia leh tam taka tha min tihsak thin a nia. Ni khat a tawngtai mumal pawh nei lova ni kan tluan chang pawhin a malsawmna tam takin min vur a. Min vengin min awmpui thin. Chuvangin, tun atang ngei hian Pathian bia in ni khatah fian rial hun minute 15 tal hman tum ang che. Fian rial hun hmang turin in inin a zir lo anih pawhin tih dan a awm zel. Inthiarna inah Bible keng lut la, ti mai rawh. Chutah pawh chuan Pathianin a lo nghak tlat che a ni. Duhthusamah chuan fianrial hun hman nan hian zingkar a tha berin ka ring. Chuta i hman lo anih pawhin i hun neih remchang dangah ti mai la, mahse i mutchhuah hun tawh erawh pumpelh tum hram ang che. Chutianga i ti thei anih phawt chuan i nunah kar khat chhung lek pawhin danglamna i hre thei ang. Fianriala Pathian pawl ngai lo tan ringtu chak a nih theih loh tih hi pakhat leh pakhat belh hi pathum a ni lo tih tlukin a chiang a ni. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak, min hmangaihtu. Vawiin nilengin min veng a, min awmpui avangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa, ngaithla mek tu leh keimah ngei hian vawiinah i duh loh zawng thil tih kan nei ngei ang. Khawngaih takin min ngaidam ang che. Lalpa, ngaithla mek tu tan hian ka rawn dil sak e. I thlamuanna te, i lungawina te, i hlimna te chan a duh a, a beisei thin. Chumi neih theih nana pawimawh em em. Fianrial nangmah pawl tam thei turin tanpui ang che. Lalpa, nangmah chak a kan dilna hi nangin i ngai pawimawh thin tih kan hria. Chuvangin, ngaithla mektu pawh hi tuna a duhna hi nangin malsawm ang che. Zaninah pawh i thlarau thianghlim chuan thlamuan la, awmpui la, ti huaisen la, ti chak ang che. A muttuina dal thei zawng zawng te chu thlarau thianghlim chuan mei alh angin han kang fai leh vek ang che. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak, naktuk nghak suh aw. Tun atang hian ti tan rawh. Video hi i post anga i fianrial hun hman zawhah Pathian nena inpawl chhunzawm turin i rawn ngaihthlak chhunzawm leh dawn a nia. I duhna te, i dilna te Pathianin a hria a. Tunah hian a awmpui mek che a, thlamuang takin awm ang che. Thian duh tak, kan chunga thleng tura kan duh ngai reng reng loh, thleng ngai reng reng lo kan tih te a lo thleng a. Kan nun innghahna a lo chim a, thiah sawmin kan awm a, Pathian lakah kan vui mai thin. Zanin chu kan chunga thil thleng avanga Pathian laka vui mek in awm chuan ngun leh zualin lo ngaithla rawh aw. A hmasa bera ka sawi duh chu Pathian hi tunge nih tih hi a ni. Pathian hi eng angin nge i ngaih? Bible zirtirna ah chuan Pathian chu engkim ti thei, engkim chunga thuneitu, engkim siamtu a ni. Amah hi a bul leh a tawp a nia, a famkim a ni. A thil tih dawnin tu thurawn mah a la ngai lo va, tu thurawn mah a mamawh hek lo. Amah hi dik leh dik lo tehna a nia. Chumi a nih avang chuan a thil tihah dik lo a awm thei lo. Engkim hi a thuhnuai awm a nih miau avangin engkim hi a duh duh a tih a thiang vek a ni. A dawt leh ah chuan. Chu Pathian chuan amah innghat turin a duh che a ni. Pathian chiah hi danglam ve ngai lo tur innghahna tlak awm chhun a ni. Kan pasal te, kan nupui te, kan nu leh pa leh kan fa te, kan hausakna, Kan eizawnna te, kan in leh lo leh kan chhungte thil ti thei deuh te chu kan thlamuanpui leh kan hlimna ber an ni a ni mai thei a. Mahse anni chu an la danglam dawn a, an la thi vek dawn. Chungah chuan Pathian chuan innghat lo turin min duh a, amah Pathianah chauh innghat turin min duh a ni. Pathian aia thil danga kan innghah chuan kan innghahna a chim hun hunah keini pawh kan chim a ni mai. Pathian a innghah tlat erawh chuan khawvel thil dang chu lo chim hum hum pawh ni se i chim ve ngai lo ang. A dawt lehah chuan Pathianin a hmangaih che. Pathianin min hmangaih chuan engatinge ka hlimna te, Ka thlamuanna te min laksak a, min sawi nghin sak si i ti maithei. Pathian chuan chung zawng zawng chu laksak che a hreh lo. Amah nen inlaichinna tha inneihna tur a nih phawt chuan thian duh tak hei hi hre reng rawh. Pathian hian mitin thinlungah hmasa ber nih a duh tih hi. Pathian ngaihsak lo mi tam tak chu an hlimna leh an innghahna a laksak nghal kher chuang si lo va. Ngati nge kei kher kher tiin i la tang a ni maithei. Pathian chuan kan mamawh tawk ang zelin kan chungah ro min relsak thin asin. Hei hi hre reng rawh aw. Pathian chuan a hmangaih avang chein i thatna turin engkim a ti thin tih hi. Ringhlel pawh ni la a ni tho tho. Thian duh tak, i hliamah chi rawn phul sak che ka tum lo va. Ṭan chhan mumal tak nei lovin Pathian hi ka rawn tawng pawng ṭan ngawt hek lo. Bible-ah tam tak a inziak a, mi tam takin a takin an lo tawng tawh bawk a ni. I hliam damna tur chu Pathian rorelna a lawmthu sawi hi ni mai. A harsa hle tih ka hria, mahse tum ve tlat rawh. Thlarau Thianghlimin a tanpui cheng a, i thei em em ang. Chutah chuan Isua thlamuana chu i chang ang a, hringnun phur ri ta tai hahchawl tawh ang. Thian duh tak, pumpelh kawng dang a awm lo ania aw. Ka tawngtai sak tawh ang che. Lalpa duh tak min hmangaihtu, vawiinah nilengin min venga lawmthu ka hrilh a che. Zaninah i thu a hahchawl turin ngaithlatu duh tak hi ka channel ah i rawn hruai thleng leh ta. Kan lawm e. Lalpa, ngaithla mek tu hian a hringnunah hun harsa tak a paltlang mek a ni maithei e. I lakah te pawh lo hel viau a ni maithei. A tan ka rawn dilsak e. A chunga thil thleng zawng zawng te hi i hmangaih vang a ni tih khawngaih takin zaninah ngei hian i thlarau thianghlim chuan han hriat tir la. A tuarna te avanga i hnena lawmthu sawi thei hial turin chanpui la, awmpui la thlamuan ang che. Lalpa, mihring theihna tih theih loh zawng zawng hi nangmah nen chuan tih theih a ni tih i thuah kan hmu a. Chumi rinchhan chuan ngaithla mek tu hi i ke bulah ka rawn kunpui e. Khawngaih takin tanpui ang che. Zaninah pawh tui takin muthilh tir la, i thuah hahchawlh tir hram ang che. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak tang tung suh aw. Hahdam deuhin awm la, nangmah delhtu leh nangmah hnawhtu zawng zawng te kha Isua pe vek rawh. An intih dan a hria. Pathianin a awmpui mek che a, zam reng reng suh ang che. Ka thusawi kalh zawnga i rilrua thu lo lut reng reng kha Setana bumna aw vek a nih kha aw. Awih duh hauh suh ang che. Thian duh tak, ringtu chak, thlemna do zo, mang an nia chau mai lo nih i duh em? Nge ringtu chak lo, thlemna pawh do hlei thei lo, mang an nia pianga chauva tlu nghal mai zel nih i duh zawk? I rilruin min lo chhang rawh aw. Zawhna hmasa zawk, ringtu chak, thlemna do zo, mang a ni pawha chau mai lo nih i duh chuan he video hi lo ngaihthlak chhunzawm la. A nih lo erawh chuan i ngaithla chhunzawm lo a nih pawhin ka dem hran lo vang che. Ringtu chak chuan thlemna a do zo vang a, mang a ni pawhin a chau mai lo vang. Ringtu chak nih dan tlem kan share ve leh ang che u. A hmasa berah chuan ringtute chakna chu Bible-in chiang takin min hrilh a. Nehemia bungria chang sawmah chuan, Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni si a, tih kan hmu a. Lalpa lawmna hi ringtu chak nihna pawimawh tak chu a ni. Thian duh tak, vui reng chung te, mahni dinhmuna lungawi miah lo chung te, kan chunga thil lo thleng avanga thinrim a titau bur bur reng mai thin i nih chuan ringtu chak nih a harsa ngawt ang. I chunga thil thleng avang te, i tun dinhmun mek avang tein i lawm thei lo mai thei. A awm reng a ni. Mahse, he Bible chang hi chuan i chunga thil lo thlenga i lawmna chu a ti lo va, i dinhmun avanga i lawmna a ti hek lo. Chiang taka sawi chu Lalpa chunga inlawmna a ti. Thian duh tak, Pathian chu danglam ve ngai lo. I pian tir atanga tun thlengin a la kalsan chhin eih lo che a. Nangmahni duh hun hun a i phatsan a. I bosan lawp lawp lai pawhin a kalsan ve ngai lo che. Chuvangin Pathian chungah lawm phawt mai rawh. I dinhmun mek leh i chunga thil lo thleng te mai mai chu a nihna takah chuan naktuk a danglam thei vek a ni. Pathian chungah lawm phawt rawh. Chu chu i chakna hnar tur chu a ni. A dawt leh ah chuan tawngtaina hi ni. Tun hnai video ah tawngtai chungchang hi ka sawi ngun tawh a, ka sawi zawm tawh rih lovang. Hemi tel lo hi chuan ringtu hi ring lo tu nen danglamna a awm lo tawp a ni mai. Tawngtaina ber i thlah dah tawh chuan Kristian nih hi i tan awmzia awm tak tak lo. Chuvangin tawngtai uar rawh. Chu chu ringtu chak nihna tur chu ni. A dawt leh ah chuan Bible chhiar. Hei pawh hi tun hnai video ah ka sawi tawh a, ka sawi chhunzawm rih lovang. A dawt leh ah chuan inkhawm hi a ni. Mizo Kristian te aia inkhawm nasa nuna hmuh tur awm leh si lo hi an vang ngawt ang an ti thin. A dikna chen pawh awm maithei. Mahse, thian duh tak, nang chu inkhawm rawh, chu chu nangmah tan a tha ber. Inkhawm zawng zawng i chhiar kim thei lo a ni maithei a, pawi ti suh. I inkhawm chhunah erawh chuan Pathian biakna tak tak tling tur khawpin thinlung leh tih tak zetin tih tum ang che. Chu chuan i hriat mang loh laiin ringtu chakah a siam dawn che ni. A dawt leh ah chuan nitin balhlah miah lovin fianrial hun i hmang thei lo a ni maithei. Chumi avang chuan lungngai lutuk duh lem suh. Theih loh ni leh theih loh lai hi tu pawhin kan nei vek. Mahse, chutiang hun a lo thlen chang pawhin Pathian i pawlna erawh hlamchhiah chuang suh aw. Engtin maw? Pathian hna play la, i thil tih pahin ngaithla rawh. I inthiar lai pawhin i ti thei a, i hnathawh mawlh mawlh lai pawhin i ti thei. Pathian lama i rilru i pek phawt chuan chumi kal tlang chuan Pathianin a pawl duh che a, a pawl thei che a. Chu chuan ringtu chakah a siam ang che. Thian duh tak, ni khatah tih tak zetin Pathian fakna hla vawi hnih khat tal ngaihthlak tum ziah ang che. Heng hi i zawm thei a nih phawt chuan ringtu chak tak i ni ang a, i uar zual poh leh i chak zual zel ang. Ringtute chakna awmna chu amah Pathian chauh a ni. Hmun dangah pakhat mah a awm ve lo. Pathian nen in inlaichinna a that zawh poh leh amah a chakna awm chu i nei hnem a ni mai. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu, vawiinah nilengin min venga lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, tun hunah hian i thu a chawl hahdam leh turin kan channel ah ngaithla mek tu hi i rawn hruai lut leh ta a. A ngai a ngai chunga an chhuah tir hauh suang che. Nangmah hahchawlh tir la, khawvel phurrit ata nangin lo chhawk ang che. Lalpa, ngaithla mek tu tan hian ka rawn dil sak chhunzawm e. Ringtu chak tak. Thlemna do zo, Mangani pawh chau mai lo nih a duh a, kei pawhin chu chu ka duhsak em em a ni. Lalpa, ringtu chak tak a nih theih nana a tih ve tur tawngtai te, Bible chhiar te, inkhawm te, i fakna hla ngaihthlak te bakah nangmah lawm tlat nun a neih theih nan khawngaih takin chanpui la, Thlarau Thianghlim Ti chak la, ti huaisen ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak, Setana hian Pathian thu hi awih harsat hmel deuh, hreawm hmel deuhin a lantir thin a nia. Mahse chutiang chu a ni si lo. Pathian thu awih hian kawng engkima hahdamna leh hahchawlhna a keng tel zawk a ni. Chuvangin, Zaninah pawh hian huphurh tung suh aw. Hei indonah hian i lam tang kan Pathian hi a chak teh mai a nia. Zaninah pawh tui deuhin i mu siai siai ang a, hahdam deuhin i awm ang. Tunah hian Pathianin a awmpui mek che a, a lamah i thinlung hawn sak ang che. Thian duh tak tun tum chu chhungkaw chungchang hi tlem te kan sawi ve teh ang. A tul a, Pathianin rem a tih chuan chhungkaw chungchang hi kan la sawi chho zeuh zeuh turah te pawh ngai ila a tha awm e. Heti taka kan rama ruihhlo a hluar a, zu in damdawi leh ruihhlo dang ti kan tam a, eirukna leh rinawm lohna inzunga kaih nasat chhan hi chhungkaw hlawhchham kan tam vang niin ka hria. Thenkhat chuan a na kan ti deuh mai thei a, mahse thu dik tak niin kei chuan ka hria a, huaisen takin ka han sawi phawng mai a ni. Chhungkaw din mai hi a harsa lo va, chhungkaw hlawhtling din erawh kal pah ve mai mai theih a ni lo. Chhungkaw hlawhtling ka tih hian eizawnna kawnga mi chunga leng, sum leh pai tam tak la lut ka sawina a ni lo. Kristian chhungkua ka sawina a ni zawk. Krista nena chhungkua dina Krista lalna chhungkua hi a ni ka sawi chu. Chhungkua ber a hlawhchham tawh chuan zirna in a hlawhtling ngawt thei tawh lova, khawtlang a hlawhchham nghal a, ram leh hnam a hnung tawlh a, kohhran meuh pawh a hlawhtling thei bik lo. A pawimawh ber chu chhungkua hi a ni ringawt mai a ni. Thian duh tak, nu leh pa tam tak chuan an fate ei tur an pek a, an zirna tur senso an tumsak a, an thawmhnaw hak tur an leisak bawk chuan hlawhtling an inti hle a. A bak dang vak hi an ngaihtuah tawh lo em ni aw tih tur a ni. Kei chuan hei hi fa enkawl tha ah ka chhiar ve thei lo. Tuna inchhungkaw dinhmun ka hre lo va, chhungkaw din thar tir i ni mai thei a, kawppui la nei lo pawh i ni mai thei a, rei tak chhungkua lo din tawh hlawhtling em em i ni mai thei a, hlawhchham tak nia inngai tawh pawh i ni mai thei. Tunai dinhmun mek kha a pawimawh ber lo va, tun atanga rilru i siam dan tur kha a ni pawimawh zawk chu. Hmasawn tumna rilru nen ngaihthlak i tum dawn nia. A hmasa berah chuan inchhungkaw innghahna chu Isua Krista a ni tur a ni. Thian duh tak, he Aizawl khawpui chhungah ringawt pawh hian chhungkaw tam tak, Eizawnna kawnga hlawhtling tak, chhungkaw lungphum atana Isua Krista an hman loh avanga chhungkaw hlawhchham awm loh em em sawi tur an tam teh a nia. Chuvangin a hmasa berah chuan inchhungkaw lungphum a innghahna chu lungpui Isua Krista a ni tur a ni. A dawt lehah chuan i fa chu i hmangaih tur a ni. Hmangaihna chuan an thatna tur a duh a, thil thui tak ngaihtuahin an thil awh ve ngawih ngawih pawh a pe lo fo thin. Pathianin mihringte chunga a ti ang chiah hian nu leh pa tam tak chuan an faten awh nachang pawh an hriat hma atangin branded thawmhnaw man to tak an awh sak a. A hnuah anmahni bawkin an zo lo leh fo thin. Thian duh tak, i fa chu hmangaihna in enkawl rawh. Thawmhnaw man to leh changkang aiin hmangaihna tak tak nena a hma hun thui tak thlir sak chunga i enkawlna chu a tha zawk a. Kha deuh mahse nakinah lawmthu a la hrilh let zawk ang che. Chuvangin a ngen zawng apiang tihsak tum ringawt suh aw. A mamawh em tih leh inchhungkaw sum lak luhin a tlin em tih ngaihtuah la, chiang takin hrilhfiah ang che. A dawt lehah chuan i fa chu kawm ngeih tum rawh. Hei hi sual laka fate kan venhim dan tha ber te zinga mi chu a ni. I fa chuan in inchhung nuam a ti tur a ni. A nu leh pa bula awm nuam a ti tur a ni. Chutiang a nih theih nan chuan i fa rilru mil tawk leka i awm ve fo a ngai ang. An titi ngaihthlak sak la. A chang phei chuan tel ve la, a sawi tui ber berah te ṭan tum ve ṭhin ang che. An thil tih chhe te pawh ngai hlu la, an thil sawi ho te pawh nam nul sak hauh suh ang che. A tawp berah chuan i eizawnna, i sum leh pai. Khawtlang rawngbawlna leh kohhran rawngbawlna aiin i fate dah pawimawh hmasa zawk rawh. Thian duh tak. Chhungkua ber a fail tawh chuan thil dang zawng zawngah hian eng ang pawhin hlawhtling mah ila i hlim chuang lovang. Chumi letling chiah chuan nangmah i kawppui leh i faten Isua Krista an nei a, Kristian chhungkua in din phawt chuan thil dang zawng zawngah hian midang phak ve ngai lo pawh ni la i hlim tho vang. Ka tawngtai sak ang che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu kan chungai thatna zawng zawng avangin lawmthu kan hrilh che a. I chunga thil kan tihsualna zawng zawngah ngaihdam kan dil a che. Lalpa, ngaithla mektu hi eng ang chhungkua nge awm mek ka hre lo. Chhungkua la din thar chauh tur a ni mai thei a, rei tak lo din tawh pawh ni mai thei. Eng pawh ni se, vawiinah hian Kristian chhungkua nangma chenna, innghahna atana nangmah hmangtu an lo nih theih nan ka rawn dil sak e. Lalpa, thil dang zawng zawngah mi chungah hlawhtlinna pawh chang ila. Chhungkua bera hlawhchham chuan hlimna awm thei lo va, engkimah kan hlawhchham tihna a ni. Chuvangin Lalpa, amah bakah an chhungkaw member dang zawng zawng thinlungah nangin hna thawk la. Nangmahah an kir a, Kristian chhungkaw duhawm tak an din theih nan khawngaih takin tanpui ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak, thlamuang takin awm rawh. I fa te emaw, i chhungte dang tu emaw sualna avangin thlaphang leh phur rit phurin i awm a ni mai thei. Lalpan i tawngtaina ngaithla a, chhungkaw duhawm zawk a dinsak dawn che a, Pathianin in inkar ti nghet deuh deuh ang che.